Pasaltha hrang vela then sawmthumna ziaktu Laltena Khiangte. Hrang vela te chu tuikhur kawr atanga pengin ruamah chuan an chho va, an hmalam mual an kai leh chuan ralven buk a men nun pawh a lang chiang viau tawh mai. Zanriah phei chuan a in auh phak mai awm mang e tih vel a ni tawh a. Hrangvela ralrel ang chuan a ruamah Valupa leh Luai chu an lo khawmuang a. Hrangvela chuan meichher pakhat kengin midang zawng nen mualah chuan an chuang chhuak a. Hmanhmawh lem lo chuan mual chu an vet chhuak a ni. Ruam an luh leh hnu ralven buk lama mei eng an hmuh theih lohnaah chuan meichher chu ti mitin Keisata chuan thim thamah Valupa te chu a va pawh leh ta. Hrangvela te erawh chuan an maimit chhing vang vang a, thim thama an an men leh chuan an thil hmuh pawh tlem chuan a zia ve leh deuh a. Thlaral lam chu la rawn chhuak chiah lo mah se, khua thiangin a rasi pe un mai nen mi hrangval tan zawng a chet theih viau zel mai. Fimkhur takin Tialpui ralven buk lam chu an pan ta a. Chumi chhungin an hnung lamah Valupa ho chuan Luai te chuan meichher pakhat chu Mual tan tlang chuan an inken chhawk a, ruam an luh ve leh timitin Valupa bulah an let leh a, tah chuan an chhi kai leh a, chuti hrim chuan hun an lo hmang ve ni. Hrangvela beisei ang chiah chuan ralven buk atanga lo nghaktu Tialpui tlangval te chuan Hrangvela meichher kha an rawn hmu rang viau mai a, inring tak leh chet thawh chaka an pasal tha te lo ngaichang an ni nen An lam pana meichher a rawn de ta chu an pasal tha te ni tura an ngai hmiah mai a, an phur tak zet a ni. A hla lo bawk a, mahni ralthuam hum chungin an lo dak huang huang a. Meichher in ruam an lut a, an hmuh theih ta lo hnuah an piah mual a rawn dak leh vat tura an ngaih lai leh beisei taka an chan reng lai chuan an meichher hmuhna ngai bawk atang chuan a rawn lang leh ta. A hmang bawk chuan a ngaiah chiah mual chu a rawn tan tlang leh a. Mak tian thlir huang huang lai chuan a hma ang chiah chuan a ruam chu lutin chuta tanga rawn lang leh mai tur chu awm si lo. A hnu deuh tuibur hmuam da pawh tling loah chuan a ngai ang chiah chuan meichher chu a rawn kal leh thin a. A vawi thumna meuh chuan ngawi reng a thlir thei pawn awm ta lo. An phun mur mur tawh mai. An thil hmuh tlan reng chuan inhrilh sup sup tawh mai a. An zinga awm ve reng an ngaihchan ber leh a hnar kaitu Pasaltha Hmarthanga chuan hnar an tum dut dut a. A awmzia hre bik lovin tawngkam pawh la rawn nei lo mah se, a hmel leh chetzia chuan a la vawng dai thei fu mai. Tau meichher chin lan hun pawh ni hlei lova, chutiang an hmuh chu khawkhat dai ngul meuh pawh chuan mak an ti ve tho mai. A tira hmuh danah chuan meichher pangngai a ni tih kha a chiang a. Mahse, a hnua a ngai reng leh hma pawh rawn sawn chuang hauh lova a rawn inlar leh thin takah chuan rilruin ar bo a zawng tan a. Thil ni lo pui pui chu an suang tuah zui loh thei lo. Hrangvela ten an bul mai an rawn thlen tawh hnu, ṭanhmun siama duh tawka an inpeih hnuah pawh An ral hnuai deuha hmeichhe rawn inlar leh ngawt thin chu an buaipui lo thei lo. Thla lam hlau deuh chi te phei chu an thauah manin an khu ru der der tawh mai a. A huai deuh thenkhatin zuk fiah mai an rawt laiin thla leh huai lam nel lo tak tak te lah chuan a ni lo lamin tan an lo khawh ve lo thei lo va. Chutah leh an meichhehna kalsan a, mual hmawr atanga dak a, An thlang lama meichher a kha tawk a rawn inlar leh thin chu rilru phawk leh ru tak mai an thlir huang huang lai leh thenkhatin an pasal tha te thla nih mai an rin thu te an sawi lai chuan eng emaw ni hian a rawn theh thawt thawt ni hian an hria. Thil nem hit deuh nuak te chuan a rawn zem thlawrh thlawrh takah zawng mang ang rak em chu ni lo mah se thawm an chhuah nawk nawk tawh mai. Meipui enga an an en chian nak chuan le thisen an lo kai nuau hlawm mai a, a rawn zemtu pawh chu ril bung tih vel a ni. An an hmuh chian meuh chuan a ti thei lo zual te phei chu an ṭe ṭhawt ṭhawt tawh mai a, an rap lutuk chun zung tuarh tuarh mai ni. Pasalṭha Hmarthanga chuan rawl ring takin an khap a, chu meuh chuan an boruak chu a vaw dai hneh viau mai. Chutah leh eng emaw hi rawn tla ri dawtin a dang pawh chu rawn tla leh a. Tawng reng awm lova mit leh beng an chhit thap lai chuan meipui enga thil rawn thlaw leh chuan an meipui chu rawn deng ṭek ta chuai mai. Mei alh leh meiling karah chuan an pasal tha kap chunga lubung a hmel siam eih loh leh a lei pawh dawk sei zuar mai chu an han hmu chiang a le. Ṭe teng tung chungin ṭhenkhat chu khaw lam panin an tlan nghal nawk nawk tawh mai ni. Rilru fim pu mai thei lo leh an auh tuar tuar pawh auh din zawh loh an awm nawk a. Ṭhenkhat han khawmuang thei tawk pawh an la awm ve tho va. Chutah leh ban bung te, ke bung te rawn tlak thum dawt dawt karah ṭialpui tlangval zat ve zet tur chu bak lengin khaw lam an pan a. Tlangval pakhat huaisen zet mai chuan An thiante tlan chhiat lohna lam, ram lam zawk chu panin a inhrosa ve kak kak a. Tial pui tlangval kan zam ngai lo ve. Eng pawh ni lah ka hmaah hian rawn inlan rawh. Thih hlau lo fa hi huai leh ral lakah pawh ka tawlh ngai lo, a lo ti ve thung a. Chutianga mi huaisen hu hang leh awrawl han chhuak ta chuan tial pui tlangvalte boruak pawh a rawn siam tha viau mai a. Tlanchhiat ve mai dua rilru lo siam te pawh huaisenna thar a pe a. An tlangval mei en phak loh lama inhrosa thawm chuan huai ho pawh hnawt tawm tawk tawk a ni mahna, engmah thawm awm zui lo. Chutih lai chuan Ruma chuan pakhat bawppui chu an meipui cheh darh chuai khawp chuan a rawn vawm leh ta le. Tialpui tlangval ho tlanchhiat mai inpeia an awm duak laia a rawn hnaih chilh chu Tlangval pakhat chuan inhrosa chung hian a rawn hnaih leh ta tlat mai. A thil ken chu dahin a bawk phek ta ringawt a. A chem chun phawi zal zalin chu tialpui val inhrosa kak kak chuan a rawn hnaih viau tawh mai a. Ruma pawh a van neih ni niang e. Chu tlangval chu mei eng atanga rawn kal hlim a ni bawk a. Hliahtu mumal pawh nei lo a bawk phek Ruma chu a rawn hmu mai bik lo. Chutah zawng Ruma chuan tih tur dang a nei tawh lo va, a che hmasa nih ngei tum chuan tha tawp a chhuah ta. Chu tlangval huaisen ve tak maiin eng emaw thim zual bikin a rawn bawiin a rawn thaw deuh huau a ni tia hriat meuh chuan a tlai lutuk ta. A lu chu lum hrang nawlh khawpin Ruma chem chuan a rawn vai ta sia. A thahnem ngaitha pek zawng hmelma nghawng ruh mai mai tan chuan han dawl chi ni lo va. Thawm danglam eih pawh chhuah hman loh chuan a tlu raih raih mai ni. Chu pa ruang chu rang taka hnuk liamin a lulum bup bup pawh chu va chhar a. Chu tlangval huaisenin a chaw thawh thar tialpui tlangval ten meipui hnungchhawnah mual hmawr lam an rawn hawi ve lai tak chuan a ruma chuan a lubung chhara chu sang zet mai hian a an vawrh a. A tha pek an a bawk a, van atanga rawn tla em niang tih mai turin Mei en chianna lai tak maiah chuan lubung chu an tla leh dawt mai a, tlangval thenkhat phei chu a deng thawi thuak a ni. An tlangval huaisen hlauh pawh nei lo a rawn pen chhuakin rawl an chhuah that that a, chutah kar pawm hman lova meng kuau chunga a lubung a rawn tla leh ta nawlh mai chuan a thawng na tak zet a ni. Amah vanga huaisenna rawn chhar thar tlangval rual te meuh pawh a lubung an han hmuh chian meuh chuan khap rual lovin khaw lam pan chuan an tlan ta hum hum a. Chutah leh a tlan chhe muang deuh ber darah chuan ban bung la lum thur thur hi a rawn inbang hnawp mai zawng. Chu pa rak nasa lutuk leh hlau thlabar lutuk chuan a hma mite chu a um darh chum chum a ni mai e. Chutih nak alaiin an tlansan tak. An innghahkhawmna lam atanga na tuar ṭe thawm a rawn chhuah leh takah phei chuan tumah ko din zawh rual an ni tawh lo. Khatia Ruman thil rit tham deuh vawrh tuma hnaih laia tlangval huaisen ve tak mai a rawn inlar takah khan Hrangvela chu thawm nei hlek lo hian a rawn tawlh hnai a. Ruma chet dan ro thap leh chung chuang zet mai pawh a lo hmu reng a. A mau fei pawh khawh chhuak mai tur chuan a lo inring ve ran a ni. Ruma thil tiin tialpui tlangval te tibuai hle tia hmuhin mi pali nga vel bak an bang lo tia hria. Midang pawh chuan huiin a mau fei nen chuan meipui lama dawk chhuak ta. A mau fei khawh chhuah zawk chuan pakhat dulah thil pawlin a na tuar ak ri chu a khawk rawih rawih mai. Chu thawm chuan khaw lama tlan chhe ta te chu chak leh zualin a tlan tir a. Chutih laiin an hnuai mual a awm Valupa khaw lian a te rawh. An thiante ngaihtuah chuan a rawn tlan chho ve bawk a. Vawma te thian dun pawh rawn che ve nghalin Hrangvela ralrel chuan an hmelma te chhaih buai a tin zawn tlat mai si a. Silai hmeh puah loh hram tumin mau fei chu an inring ta. Tunah zet chuan chu pawh chu a fuh viau tho a ni. Hrangvela tlan dawk zawk chuan amah lo hnaih ber tu chu a dar atanga a khing khang ruh chiam thla bawih khawp hian an sat a. Chutia mihring pangngai mei eng an rawn lan takah chuan Pasaltha Hmarthanga leh midang pali te pawh mahni hriam lekin an rawn ding chhuak ve nghal a. Mahse, pahnih chu Maufei rawn thlawk zawk chuan a rawn hliam leh ta. Na tuar thawm chuan chhuah lo thei lo. Chutiang boruak karah silai aia lu lak chem rawn hum chhuak Hmarthanga chuan Hrangvel an hmu chiang chu a rawn bawh nghal rap mai. Pasaltha phan chang ve zet tawh tan pawh hmeithai fapa Hrangvela theihna nei sang tak mai, thil dangin a chim buai lem lo a tih tak zet a hmasawn tumna nena nun chan zir ngat ngat ta chu a tawhkhirh deuh mah mah a ni e. Tha tawp chu a rawn bawh ve pawh chuan Hrangvela chu a khawih fuh hman lo va. Hrangvela'n hmelma pa sah thlep hnawk a rual a, a mit fim takin midang a melh zui leh nghal zat lai chuan a lama pasaltha hmarthang a rawn dawk chhuak zawk pawh chu hmuh hmai lo. A chem vai hnuh let pah chuan lei hrulah kun chungin an vir zawk a. Chumi rual chuan a chungah pasaltha hmarthanga chem pawh a rawn thaw tlang fua mai. Hrangvela chuan vir mawp pahin a chem chuan vai ve nghal a. A hmelma pain a rawn pel thuak lai chu nak thler hawk khawp hian a lo sat a. A chem vai tlang chun la kualin a hmelma pa mak ti rawn meng phawk tak mai chu nghawng thlep hnawk khawp chuan an sat zui leh a. Pasaltha Hmarthanga pawh Ama ralrelah ngei chuan a nun a chan ve ta a ni. Room a rawn tlan dawk ve zawk pawh chuan an lalpa mau feina thil tlangval pakhat na tuar eu ngawih ngawih lai chu a rawn hnaih chil a. A fei chun vai bial pawpin a lo chul nel ve tawh bawk a, a tehsual lo chiang khawp mai. A fei hmawr zum leh hriam zet mai chuan chu pa hrawk hrui chu chhat phei thawt a. A na tuar thawm pawh a tawp hmak mai. Chutah mi pahnih chu mau fei chuan a rawn thil zui hrawih hrawih a. A mit chak zet mai chuan pakhatin an lalpa bawh lai pawh chu a lo hmu a. Chutih laia pakhat hawi buai deuh lai chu meipui zuan kan zawk chuan a va hmachhawn ve leh ta a ni. Vawma te thian dun rawn tlan thlengin tlan pah mau fei an rawn hliam te an rawn tuk chawrh chawrh lai chuan Ruma leh hmelma pa chu Meipui en chianna laiah chuan an inmelh khai mai a. Chu pa chuan a chem hum lai an lek sangin a rawn bawh nghal rap mai. Mahse, he chhip zawl rawl thar lian ruma hi min a mai lo ni lo. Timna nei hlek lo chuan chu pa chu lo melh kal mai a. A duh hun taka a fei an hawlh chhuah zawk takah zawng chu pa rawn tlan lai thin hnunah tak chuan a lo thil hrawih mai. Meng bial kawk kawkin a then chawk chawk a. Ruma chuan a fei an hnuh let leh chu ngil leh rang zet hian an hawlh chhuah leh nghal a. Chu kher chuan hmelma pa hrawk bawk phel chiahin hnung lamah chuan a thil tlang a. Hreh tak chung chuan a thing thi hnawk lo thei lo. Chal chang zui awr awr mai loh chu tih theih dang a nei ta bik lo a ni. Thaw halh halh chunga Valupa leh Keisat an rawn thlen meuh chuan Hrangvela te bula ruang lo awm phung mai le, anmahni meipui bula lo ding khawng lah te chu an rawn hmu hman tawk a ni e. Chhip zawl mi hrang rual te chuan an lalpa ralrel fing leh rapthlak zet mai chu hlawhtling takin an hlen chhuak ta. Mihring nunna hlu tak pawh hlut thei lo lekin an rilru thuhmun lohna chuan lei doah an inchhuah miau mai a. Mahni hriam humin Hrangvela chuan ngaichang thap mai ni. Tialpui tlangval rualin ralven buk tuala an meipui cheh pawh muanpui zo lova an tlan chhiat chan tak engah chuan ven thawn em em pawh nei lovin mual faiah chuan an ding khawm a. Hrangvela pawh a beisei aian hlawhtlinna chuan ngaihtuahna dang a pek belh leh ta tlat mai. Valupa leh Keisata te thian dun rawn tlan thleng hlim. Ral lak an hriam pawh la lek ve hman lo le. Chin engmah an hriat ve lo avanga hawi deuh hau lam chu thlirin Vawma chuan. Tialpui pasal tha rual chuan ral an ngam viau laiin huai leh thlahrang lam chin lo ti thei vak lo a nih kha le, tiin a lo nui suk suk a. Hrangvela chuan, Hei, zan pawh la rei lo va, Tialpui tlangval huaisen rual te chu inchhaih leh dawn ang u hmiang, a la ti cheu mai sia. A ruahmanna ten sawi leh zung zungin hmelma ruang leh a hma mite taksa an thiante tih thaih nana an hman te chu an la khawm a. Meipuiah chuan paih lutin Tialpui ho thingfawm sa zawng zawng chu an vur hluah a. Chuta an alh tak tak mai chu mau ler a hliau phak hial awm asin. Mihring taksa leh sam kang hmui rim chuan chulai hmun chu luah khat zo va. Chutia meipui nasa taka alh eng pup mai chu khawchhung lam atang pawh chuan a hmun hma lang chiah lo mah se a eng chu lang chiang nasa mai a. An tlangval rual te lah an rawn tlan chhe khut khut mai bawk si. Mut reh hun a la ni lo bawk nen a khawpum mai chuan an phawk lek a ni. Tlai lam atang khan ral an um tur thu leh An lei do te lo hnaiin fimkhur a ngaih thu kha a lo thang chhuak vek tawh a. Chhim lam chhuah ka dai do te phei chu mahni inchhung lumah pawh an thla muang tawh hek lo le. A puia nawiin an inkai chhuak a. An sahimna zawngin Lalmual chu an pan khawm deuh tawp mai a. A tu mai pawh chu an phawk hru tawh mai ni. Chutia thlaphang tak leh phawk taka chhim lam kawt chu eng phut mai an thlir a. An tlangval ten a ral satliah an hmachhawn lo ni awm an sawi lai chuan thawm hriat nuam lo zet mai hi a rawn chhuak ta. Na tuar tle rawng rawng thawm chuan bul rawn tan in a tawp lamah chuan mihring thawm ni meuh pawh mawi lo hian a rawn rang tial ruai ruai mai a. Tialpui chhim lam veng hmawr a mite tan zawng mahniin lum tlan chhuah san a, himna zawn mai pawh chu thil awm tak a ni. An tlangval te meuhina an tlan chhiat chhan dawr dawr tawh chu nu nau tan engmah ni lo ang lo tih ngawt chi chu ni lova. Thawm chhuah ring ngam si lovin naupang lah chuan tap pur tawh mai nen a buai hian an buai nuai nuai mai ni. Hrangvela te ho lah silai fung hnih an chhar belh leh chu ak fel thanin Valupa ho chuan an an sarak tak tak a le. An nuihza insum thei lo pawh chu a pawina awm tawh lo. Chutiang boruakah zawng nui ri te pawh chu thil rapthlak a chang zo vek tawh mai a. Meichher hmang bawk a chhaih buai leh tumin an inbuatsaih a. Duh huna meichher eng an thup theih nan changel kawr te an buatsaih a. Thawm mak pui pui chhuah chunga an an che vel chu ruma te nuam tih zawng tak a ni si a. Hrangvela chuan Valupa bula tihian an rilru hruai peng thei tur ang berin kan che zui anga Nu naute tawrhna erawh chu thlen loh hram kan tum dawn nia. Chutih rualin an khawnbawl pakhat engkim mamawh phurtu ni ngei awm khan a phu tawk hremna hmu tur a ni, an ti a. Valupa chuan, Lalpa, ka lo kal ve nge. Mahni mai zawngin a hlauhawm lutuk ang, an tih chuan Hrangvela chuan lo hnialin, Tunah kher chuan mahnia chet hi awlsam zawk, Theihtawpin an rilru lo la peng ula, min hriat chhuah hmain ka lo let leh hman ang. In lo inthen dar a nih pawhin zanlai ar khuanah chuan awmkhawm kan tum dawn nia, an ti a. A silai pawh Valupa chun hmeh belin nui suk chung chuan, Huai leh thlahrangin silai an hmeh puah ka hre ngai lo ve, ti sup pah chuan khawchhung lam pan chuan a pen leh ta. Tunah meuh chuan lenghaw ar khuanna pawh a rei leh deuh tawh a. Hrangvela pawh chuan meichher leh duh hun hun a eng thupna tur changel kawr hnang hmanga an ṭhui zawm kum deuh phut chu keng a, kawngfai chu zawh hmiah mai. Valupa pawh chuan chuti khawpa ralkhel hmelma khua mahni maia an lalpain an dai lut tur chu a ngaih a ngam thei lo. Mahse, an lalpa chu a dang ngam meuh chuang si lo va. Lo ti tura tihna zawnah chuan thahnem ngai zet hian patling pui chu saphung kui te chuan an kui loh lo va. Keisata leh Ruma te lah an ngal a chakin an tuan a tha bawk a, kil tin kil tang chun thleng tawn zung zung mai bawk si. Chutiang reng renga hmelma han chhaih buai chu a eng emaw ti nawm phian mai leh nghal a. Hrangvelan a meichher a changa eng a thup a, A chang a thup lutuk lova an kal takah chuan daifema in hnai ber chu a thleng titih tawh a. In chu lo thim thiap hlawm bawk nen thawm hriat tur awm bawk si lo. Eng thawmah hriat tur awm ta lovah chuan dim te luhka chun chuang kaiin ar chhiar lam chu pan a. A chempui chuan dim lo zet hian a'n hawlh teh reng a le. Ar mang ang chuan ai tuar tuar mai. Ar chhiar chuan zenin arpui pahnih chu ṭham chhuak a, a khai ai ta vak vak mai a. Zan lamah mah chuan anni ral khel sa, meichher leh thawm rapthlak takin a tih buai mek te tan zawng ar ai ri te chu ṭim sung sungna tur a ni vek tawh mai a. Mi kawm thim lai belin a ar khai te chu duh hun hunah an ti rak a. Mi huaisen khawlai a rawn ding chhuak a, an thawm hriat leh thil hmuh te fiah tum reng an awm tawh lo. An pasal tha hmar thanga lah a thawm a reh hmak tawh mai sia. Daiah khan a tlu ve ta an ngai hmiah. Hlauhna chuan a bual laklawh tawh vangin tlangval rul ho chu Lalmualah an ding huang hlawm mai. Nunau lam pawn awm ve bawk a. Meichher a rawn det na lam apiang mai chu inkawh hmuin an phu leh mur mur mai thin a. A chang a thawm rapthlak zet mai rawn rik te chuan nunau lam chuan inkuah chawi chawi tawh mai ni. Hrangvela chuan a ar man chu la tangkai beiseiin ak that a. Lalin lam pan chuan kalin kawm kar thim lai leh miin hnuai thim chu a rawn hrut a. Mualki leh in lian zet mai, an inhnuai pawh leng lo se rual nei a, se huang zau zet mai nei te chu a rawn pawh ta. Laltual leh a velah mipui pungkhawm te pawh a hmu thei tawh a. Lalluhka phei chuan meichher pahnian chi a, chumi vang chuan mual pumpui awmzia pawh a hmuh theih riai ruai a. Hrangvela chuan chu in chu a mi duh ber te in a nih theih mai a ring a. Engtiang a kha khawnbawl ka thlem chhuah tur nge niang tih chuan ngaihtuah rauh rauh a. Chutih lai chuan Lalmuala mipuite chuan rawn thum leh huk thin a. Eng emaw an hmu tih pawh hriat mai. Hrangvela chuan mi than len kualin a hnung lam hla lo tak, tialpui tlak lamah mual nuam an tih mai. In awm lohna leh nula tlangval te len khawthawnna hmunah chuan Meichher a rawn lang hi lo nia. Lalmual atang chuan a rawn hnai tawh nasa mai si nen, mipui hlau pawn thawm nuai nuai tawh mai ni. Hrangvelana en reng lai chuan chu meichhera chu bo leh ta daih mai a. Mipui lam pawh chuan thawm an chhuah leh hukin meichher ngai bawk chu rawn de leh thin a. Chumi rual chuan thawm danglam zet mai chu a rawn tel leh tlat mai thin. Sa nge mihring rawl niang tih pawh a rinthiam harsa khawpin rawl mak leh danglam zet mai chuan an ti ril a fan a. Chumi hnu chuan meichhera chu inthen phawkin an in um nge an infiam mai mai ni dawn ni. Tialpui mi a lo thlirtute pawh hlauvan tawm chawi chawi lai chuan patling na tuar thawm chu a rawn chhuak leh ta vawr vawr mai a. Chu chuan an beng a luh tawh nak a laiin hmeichhe aw ni awm tak hi a rawn nui ve leh awr awr bawk a. Lalmual awm te chu thu thei pawn awm tawh lo. Khawi lama tlan chhiat tur nge tih phei chu an hre chuang lo va. Tlan chhiat inpeih chuan an ding suau tawh mai ni. Thakhur zawih zawih chunga thlir mai loh chu tih theih an nei tawh lo. Hrangvela pawh chuan lo thlir ve rengin Luaia te thian dun an ni ring a. An thawm leh chet dan reng mai chu hlau thlabar tawh sa te tan chuan a hlauhawm hle ang tih pawh ngaihdan a ni. Maksak leh rapthlak tak taka thawm chhuahin meichher danglam taka lantir dan pawh an thiam na lai leng a. Chutih chhunga hrangvela ruahmanna nei chhun pawh chu a ropui lem lo khawp mai. Sehuang hungna bula arbawm chhia leh dihlui tel darh deuh nuaih te chu tul thut a bihruk nan an siam rem te te a. Phelsep khawng tha zet mai a chhar chu an zum sauh sauh a le. Sekawt rawlh chu dim tein a hawng a. Sehuangah chuan fimkhur taka pen lutin serual bawk thup tawh chu an mawng lamah chuan an chhun zawt zawt mai zawng an ri nghal khut khut mai ni. Sechal kapa thi sar sar khawpa an chhun leh takah phei chuan an innek rup rup mai a. In nghing lawih lawih khawpin ban te chu an su a. Hrangvela lah chuan tan la uar sauhin dimna nei hlek lova an chet zui leh takah chuan kawt chhuah lam an tlan chhuak ta khut khut hlawm a. Serual lah chu mualah rawn chhuakin an innek tul tul mai si. Mipui rilru a mak leh hlauhawm lama hruai bo laklawh tawh te lah chu an ṭe tuar tuar a. Inchhunga awm khawnbawl sum kunga nupui leh a fanu pawh chuan a rawn ngaihven lo thei lo. Rawl chhuah that that chung leh puan tlanga invuan chung chuan luhka lam chu an rawn pan a. Hrangvela chuan a arpui ah pakhat chu a nghawng han thuai chhum hmawkin luhka ler atanga an sial tlan chhuak thlirtu Sumkunga nupui te lamah chuan an theh chho ta le. An ni pawh rilru nuam lo san nih tawh vei nen an bul maia thil rawn tla thum dawt an hriat rual chuan an ṭe that that a. Ar thi tur chal chang an tal phur phur chu rap zet mai hian tual lamah chuan an tlan chhuak a. A rawl tawp tawp chhuahin an ṭe ring te. Khawnbawl Sumkunga leh midang lal in a awm te pawh Serual leh mipui thawm avangin Lal Luhka ah chuan an rawn dak chhuak ve leh tawh a. Chutih laia a nupui leh fanu mang angin rawl an an chhuah thut mai chu inngaihtuah hman lek lo chuan Lal kai ṭena meichher pakhat chu la lawkin a in lam pan chuan a rawn tlan puat puat a. A nupui ten an rawn tlan chhiat san lama ar thi tur chal chang tal phur phur chu an boruakin a zir bawk a, patling meuh pawh chuan a ṭih ru deuh a ni. Meichher nen chuan an hnaih hret hretin ar lu bung atanga thisen rawn per te pawh thil pangai hmuh chuan a hmu bik tawh lo. Meichher engah a mit ten len kualin thil dang hmuh leh tur leh thawm hriat tur awm chuang si lo va. Sumkunga chuan ar thi tur chal chang tal pawh tal peih meuh tawh loh chuan ṭham kang a. Luhka atang chuan a se huang pel rawk chuan an theh thla a. Tual lama a chhungte thakhur zawih zawih lo thlirtute lamah chuan an pen leh a. E, engmah hlauh tur awm lo ve. Ar a nih kha, tiin a hnem a. Tlangval ho chuan a sial pawn hual hneh bawk a, se huangah chuan an khalh lut leh nual tawh a. Chumi chhung zawng chuan Hrangvela pawh se huang hrula dihlui leh arbawm chhe karah chuan remchang melh chuan a lo tawm ran mai a. Meichher enga khawnbawl sumkunga hmel an hmuh phei chuan a lo phur ngang mai. Hetih lai hian mual nuam atanga thawm rawn chhuahtu Keisata leh Luaia pawh Tialpui mite mang ang thawm leh Serual an buaipui thawm te chu an lo hre ve a. Meichher de tih mai loh engmah phei zawng rawn hmu thei lo mah se, an lal chuan chet a thawh tawh nih ngei an ring a. An theihna sang ber nen thawm mak leh danglam tak tak chhuain Ṭan chu an la chhunzawm sauh sauh a. Chu zan ṭialpui ka chhung boruak chu hahthlak mep mep tak a ni. Lal inchhungah pawh rilru fim nena ral han rel thei pawn awm meuh lo va. An tlangval te ni se, khaw chhung belin a rawn tlan chi a ni tawh sia. An daingul pasalṭha hmar thanga lah a rawn lan tih reng reng a awm si lo. An boruak enin a tlu ta ngeiah an ngai hlawm a. Hmahruaitu tur pasal tha huaisen awm ta lo chuan kawl engin a rawn muan hma zawng che than la mai thei pawn awm ta lo. Khawnbawl zinga a huaisar leh pau rau ber Sumkunga te chhungin buaina'n an tawk zui leh ngat phei chu Lal inchhunga tawm zawng zawng te pawh anmahni rawn tibuaitute chuan an lo hre phak vek ang a, an thinrim in chet an rawn thaw nih ngei an ring tawh a. Khawnbawl Sumkunga'n an chhungkua buaipuia a awm ve ta loh hnuah phei chuan Lal leh Khawnbawl ho zingah meuh pawh tawng thlah ngam an awm tawh lo. Meng kal ralh ralhin sawi chhuak ngam si lo chuan chhip zawl lal an lo dawnsawn dah nen khan inzawmna nei thei mai ngem tih te an ngaihtuah a, an rilru chu buai tlang a ni. Hrangvela chuan a bul deuh maia a ar theh chho Khawnbawl sumkung an a rawn theh thlak leh chu a lo ak leh thak tawh a. Serual pawh tibuaitu awm ta lo chu pangngai takin an awm ve leh mai a. A rawn buaipuitu tlangval te pawh an kal kiang leh tawh a. Thawm ngaihnawm loh zet zet leh meichher mak tak tak chu khawimaw lai laiah la rawn inla reng mah se, a taka harsatna rawn thlen zui tak mai loah chuan mipui lam pawh an inthlah dul ve ta deuh a. Thlamuang taka mut erawh chuan la tum lo tlang a ni. Hrangvela pawh chuan a ngaihtuahna chu bawh zui leh tumin an tho chhuak a. Arpui pakhat a nunga la ah chu tih rak leh tum chuan an phawrh a. Mahse, a lo ak tlang nel deuh nge, a ai tha duh ta tlat lo mai. Inchhung lama eng emaw hleka beng tun hru hru reng khawnbawl sumkunga te chuan an lo hre phak thung a. Sumkunga ber pawh chu meng bial kawk mai. A nupuite hmelah pawh hlauhna chu rawn lang chawp chilh nghal a. Khawnbawl Sumkunga ngei hian ar lu bung, A thisen pawh a maina kai nuaih khawpin a theh thla kha a nia. Lu nei lo tih lah meichher engah a hmu chiang hle a nia. Chutih laia arpui rawn tuk ri leh ta chuan a thawng lo thei lo a ni. Hlau tih hriat takin nu ber chuan, Ar thawm mai mai nih chu, en en pawh ngai lo, zing enah chiang mai ang, a lo ti khur dar dar a. Hrangvela lah chuan eng emaw tal chu la ti tum a. Sumkunga te luhka ah chuan kaiin sum hmun thim laiah chuan dim te hian a pen lut a. An khawn bawl bak mipa an awm lo tih lah a hre chiang bawk a, a ar ken bawk chu a rek chhuak leh ta. Chutah zawng a rawn hnai tawh bawk a, inchhung mei eng chu a rawn dai lut mai ang tih pawh a hlauhawm ta a ni. Chutah zawng khawn bawl sumkunga chu rap chung an thing hak tha tel tawl pakhat chu pawt dawkin sum hmun lamah chuan a rawn pen ta. Rilru fim pai thei meuh tawh lo sumkunga'n meichher ngaihtuah hmasa lova thim zinga rawn chhuak ngawt mai chu a tihsual a ni. A sir lam atanga thil rawn thaw fu a hriat rual chuan a bag chu ri sawk mai a. A khawhmuh pawh a thim nghal mupin eh pawh ti hman lo chuan a reh zui nghal hmak mai. Hrangvela chuan sumkunga chu zo zet mai hian an puin A lo chhunna chempui hum reng chung chuan Sehuang lam panin a put ru ta. Chutih lai chuan Sumkunga chhungpui nu te lah chuan pa ber thinrim in vai vung chunga an pen chhuak leh thil ri no chawk chawk te kha an lo hre ve a. Mahse tawng thawm a awm mai lo vang leh ar ai ri pawh hriat zui tur awm ta lem lo nen pa ber thawm lah thehmeng hmak mai a ni tawh sia. Chet pawh che sawn ngam lo chuan an inkuah chawi chawi a. Chutih laiin Hrangvela chuan mual nuam lama a theih tawka chakin Sumkunga chu lo pu lawp lawp tawh a. A beiseng takin Keisata te thian dun chuan a rawn pawh vat a. Pa pawh Pavan tlang chung lam an tlanpui chu Hrangvela pawh hah ve kher mai. Thawk han la halh halhin a ka te inhnawhsak chuan amahin kal ve rawh se. An ti a. Keisata leh Lue chuan an lalpa miman phula zalh reng chuan an buaipui a, Sumkunga pawh an ti harh zui thei mai a. Hrangvela chuan, Hei hi a khawnbawl zingah pawh a hmuipui pu ber a nia, an tih bal bal chuan Sumkunga rawn harh leh pawh chuan huai leh thil dang ni lovin an hmelma ten hmachhawn a ni tih chu a chiang ta khawp mai. Luena ka hnawhsak chung chuan a theih danin tawng ri suk suk a. Thim thama a hmel hmu lo tan pawh a thinrim a insawh vel a ni tih hai rual a ni lo. Tlangval thinram ve tak Keisata chuan, Chuti fako a thawm i rawn chhuah chu le, eng ei sawi duh? tiin a ka hnawhna chu an laksak a. Sumkunga pawh a thin a rim bawk a, a diau duh bik lo. Zawng che ho, nangni phiangsen lek mawi lo nia, a tih rual chuan Keisata chuan a kapah tak mai chuan an tlawh zawt mai a. A vaibel fun chu dim lo zet mai chuan an thuai zuiin Tialpui khawnbawl patling phan chang meuh pawh a lo inring hman si lo. Vawk tai tlang mai chuan a rak rawng rawng a. Keisata lah chuan a uar salh mai nen Lalmual atang pawhin an khawnbawlna tuar thawm chu an lo hre ve a, chu chuan mipuite chu a ti thla bar thar leh ta. An khawnbawl chu a chhungte uapin anmahniin lumah a awm tawh nih laia an ral atanga thawm a rawn chhuah leh rawng rawng takah chuan thil pangngai a han ruat ngawt chi chu a ni lo a ni. Chu a chhapah a rawn rak dan lah chu na tuar mang ang thawm a ni tlat mai sia. A hre phak apiangte chu an lo kimki chawih chawih mai ni. Chutih lai chuan boruak tha lo leh thil tih theihna mak danglam tak engmah awm ta lo chu arpa chhiar khuan ten hun bi rawn chhiarin zanlai a nih tawh thu chu an rawn tlang au pui a. Mipuite lah buman awm miau vangin thil tha lo leh hlauhawm ngawt an zawng a. Eng emaw thawm hlek leh a ral hla taka saphung rawn kui thawm te pawhin a ti phawk hru hru tawh mai sia. Khawnbawl sum kung erawh chu hnung khirh chunga a ka hnawh sakin chhim lam kawt chhuah chu khawchhung lan thei lohna lam atangin an pan pui vawk vawk a. Kawnah meipui an cheh hluah mai. Chhawm tha tun awm lo vanga lo han deuh duk tawh chhungah chuan an tlangval te ruang tih hriat reng mai. La kang ral tak tak si lo te an hmuh chuan a chan tur awm chu a ngaihtuah thiam nghal ruak mai a. A beidawng leh thinrim lutuk chu meng sen rum tawh mai ni. A ka hnawh tlat chunga dul puar pawp pawp khawpa thawk an la chu a hnarah ngawt chuan a tawt ta aniang e, a ri sung sung mai. Luaen meipui an chhawm al that mek lai chuan an thian dangte pawh an rawn lang ve sap sap a. Khawnbawl sumkung an tlai lama an lal in rawn kaite hmel an hmuh chuan duh tawkin che thei ni se, engtin tak che la duang maw? Chutia meipui en chian lai taka an din tir lai chuan Hrangvela chuan rawn hnaihin a ka hnawhna chuan pawh thlak sak a. Tialpuiah kher chuan a nghawng a lianin an lalpa tluk thuakah mite zah kai chapo ve tak mai khawnbawl sumkunga chuan chil an chhak that pah hian Zawng che ho engvangin nge hetiang a min ti? In chak lo khawp ang aw, an ti a. Hrangvela chuan hmanhmawh lo tak hian In tlangvalte thla hrang hlauvan tawmim vek lai leh remna zawnga intlang kan lo kai lai a, hnung lam atanga ralthuam nen min um zui duh zawk avangin in pasal tha te pawh an tlu mek a nia. Ka hma i ring tikhawng tlat lo turin ka chah lawk che ni rawh se, an ti chhak chhak mai zawng. Sumkunga inhrosa leh a theih dan dan a lo khawsa ve chuan Hrangvela tawng leh a hawi her a ti buai phak lo nasa mai sia. Rawlvin pawh chhuah lem lo chuan a hriat duh te chu an zawt tan a. Sumkunga lah a thin so bulh chu a nasa ve bawk a, biak that theih pawh ni lo. Valupa Khawhliana chuan chutia an lalpa tawng leh zawhna pawh engah teh vak a ngai lo le, ama duh dan dana a lo rak vel chu a ngai thei ta lo va. Sumkunga sir lam atang chuan a kut rawn vai fuaiin a beng chilh siah chuan an beng teh reng a. Chu khawnbawl pawh chu pai nawkin a beng a kiu rum rum vang ni maw? A tawng lai pawh tawp chiang khawp mai. Chutah fim zawk an hawi kual leh meuh chuan a chapona leh miten a mitmen ven thinna zawng zawng kha chu Mual hrana a ni tih a hmu chiang ta. Hei leh chen lal rorelna tawmpui a, a meizang hlaptu ber a lo tang tawh chuan a dinhmun atanga tal chhuah lehna tur reng a awm lo tih pawh a hmu chiang e. Hrangvela chuan melhin, Hrep tak che chuan le, chhiatna thlen bak tih thei nei lo a nih hi, tiin an ner sak a. Meipui eng hnuaia Hrangvela mitmeng sen ram mai chuan A insum hle tih a ti chiang a. Nang hi engkima a tawl rel leh in lalpa nawr kaltu pawh i ni. Engvanga inremna aia inngir nghona thlang tlat ngei ni? An tih leh chuan Sumkunga lah chuan engtin pawh chhang se damin an chhuah dawn lo tih chu a rin dan a nia. Tlawm hmingchhiat a inphawrh mualpho ai chuan a na tua rei lo zawnga hun hman dan chu a lo suang tuah ve diam tawh a. Ngeiawm zet mai chuan an meng nur velin, Ngawi teh, kei hi min that pawh ni la, ka chi ten in dan zawh rual lovin an la rawn chil dawn cheu a ni. Kan thlah zel te pawhin an do dawn cheu a, nangni nena inremna thusawi ai chuan lei char a li luh pawh awl zawk ang, an ti leh a. Chutah zawng Hrangvela pawhin hun an khawh ral mai mai tih chu a hmu chiang ta. Nia, i sawi dik e. Nang nena remna zawnga hun khawh ral hman ka ni lo. Chu ai chuan thangkhat lek chin pawh hlu lawm le, a ti ve ta hmak mai a. Tlem chuan an tawlh kiang deuhin khawnbawl sum kunga chuan hnung chhawn ta. An lalpa hawi her chuan a zir bawk a, keisata hun a inhawn rual chuan Tialpui khawnbawl sum kunga pawh a beisei ruk ang takin a ding rei lo khawp mai. Chhipzawl mihrang rualte chu an hnu hma chul mamin an an phe leh sang sang a. Meipuiah chuan a nasa thei ang berin an vur a. Chumi chhunga ruang kang mek te leh khawnbawl sum kunga ruang thar lam zet mai an kang tan lai vel te chu Hrangvela chuan an thlir vang vang a. Remna kawng sial nana kal hmasa in ni turah han ngai phawt mai la. Engpawh mai hi a man pek a ngai thin chu ni e. Tian phun sap sapin Tialpui boruak chu a danglam dawr tura beisei a. Mahse, a hriat loh pakhat chu khawnbawl sumkunga hi a rin ang hian Tialpui rorelna phusa ber pakhat chu ni na meuh mai. Mahse, an lama hriam lek kawng erawh chuan an lalpa Benglinga hi a duh rum ber a ni thung a. A chhan pawh a tute baihvai leh rethei tak a awm tirtu, a fanu hmeithai a siamtute lakah hian a dik a dawk pawh ngaihtuah lovin phuba lak chu chak zek zek ringawt mai ni. Chutiang rilru put reng laia maipui lamin an zai takah khan anmahni mai pawh ni lo, A unaupa lalna tlang thlengin hman la kha nia. Lusei khua chhip zawl nuai bo thak turin a phur pawh phur hle reng a. Mahse hetiang an an tawn hrep takah hian engtin tak awm zel ang maw tih chu ngaihtuah tham tak a ni. Hrangvela chuan khuan varin Hrangvela chuan Tian khuan varin Muanglea zawng kan hnu hi a rawn chhui chhuak ngeiin ka ring a. Tawng min pawh duh lo tu leh hnung lam atanga kut min thlak tum tu nih man a, hei hi tawk phawt rawh se, an ti a. Keisata te ho ral han nawk deuh salh la chak tak le, a che fuh zawk an ni vanga a bak pawh la pen zuam zek zek te pawhin an lalpa tawngkam avangin an rilru chu an thup zui ve mai a. Tialpui khua chu meivap a chantir zui mai tura pen lut leh tur pawh ni se, an tha chu a la za zak hlawm mai ni. Tichuan an rawn kalna lamah bawk chuan an tawlh liam leh ta. Tialpui ho hian Hrangvela sawi ang hian an hnu ngun taka bihin rawn chhui se chuan meichher ek hawlh thlakna te leh an hniak te pawh an chhar chhuak ngei tur a nia. Mahse chutiang ti thei tur khawpin huaisenna an chhar leh thei ngem tih leh an khaw tana ding ngam mi huaisen an awm angem tih zawng an buaina tur liau liau a ni ve ta a ni. Hrangvela te ho pawh ding taka eng emaw chen an kal hnu chuan zan tir atangin an tal nasa bawk a, an chau tlang deuh tawh a ni. Lui te kam hmun thiang deuh lai leh a him deuh nia an hriatah chuan hahchawlh pa an chhin zawk chun tum a. Valupa chuan, Tlan chhiang hrima ruam leh mual liam thuai thuai a tulna pawh ka hre lo ve. Kan hnu a rawn tlan tur te zawng rei fe chu inbuatsaih an ngai ang, an ti a. Ani kum bih tam ve deuh tawh nen, a ngal tha chu lo kham deuh tawh pawh ni ange. Tumah chuan a thun hnial lem lo va. Chuti lai lui te kuam, hmun rem deuh lai leh van inhawng pawh zau deuh laiah chuan lungpui remchang belin thut mut mai chun tum a. Hetiang dinhmun an la dai ngai reng reng loh ram palei lenga awm hmun an rawn rem sat sat hnuah chuan meichher pawh ti mitin thim thama an an thu thap mai chu mi awm nem deuh te khawvel zawng a ni mawlh lo a ni. Ralbawh zo hlim an nih pawh hriat hlek lo hian hahdam tak leh thlamuang tak chuan an chawl zui thei mai a. Venthawn ngah mi tan zawng ngaihngam taka an mut zui ngawt mai pawh chu thil har tak a nih dawn vei nen. An ni erawh zawng rei lo teah tui tak chuan an mu ta siai siai hlawm a. Hrangvela chu thingtang tliak ri vak chuan a ti harh a, thawhphan pawm lo chuan meng nghal kawkin a mit an len kual a, khawfing a chat tan tih chu hrethiam mai a. Chutih lai chuan midang tih buai hlau a, an awmna atanga mau tluk hnih vela Ruman mei a nuna a thingfawm san ulh tliak rap ri chuan a ti harh tih pawh hria. Midang tih harh hlau tak chuan tho chhuakin arpui pahnih a ah kha khai a, Ruma mei chhemna lam chu a pan ve ta. Arpui tui lai nen ngat tu thuan buatsaih ang aw le, tiin an rawl thar hruai chu nel awm tak hian an bia. Chumi hnu chuan khuan chuan velin luite kuamah pawh kawl a rawn eng chiang tan ta. Tialpui ho chuan an rawn um nghal mai chu a ring lo na a, inthlah dah mai erawh chun tih tur a ni lo tih hria. Kawl en hnua mei khuan chhuah pawh chu an ni ralram awm tan chuan fimkhur a ngai tak zet tih pawh chiang a. Midang pawn rawn thawh sang sang laiin Hrangvela khaw an chuan vel chuan an kal tawhna lam kawr ruam atanga meikhur an zam chhuak chiai chiai chu hmu ta. Chutah zawng a ral khel taka chet zui loh theih pawh ni ta lo. Mahni ral thuam theuh bakah silai fung nga ngawt an khawm a nia. Chungte pawh chu hman mai theih tur an en fel zung zungin Ruma mei nun pawh an ti mit zui leh ta. Valupa Khawhliana chuan, Kan hnu an rawn tlan leh nih ngat chuan an lal inchhung thleng rawkin kan um let ang, a lo ti cheu cheu mai sia. Chu chu an tlangval te rilrem zawng tak pawh a ni. Zan mut kham lo deuh nen an meng thip ram mai a. Mahse, chutiang a hnai meikhur an chhuah theih khawpin Tialpui pasal tha leh tlangval te chu An rawn inchhir chhuah chuan ring chiah si lo. Chu chuan an ngaihtuahna chu a ti phir ve deuh a. A tul dan anga ral nawr mai thei tur erawh chuan an inpeih tlang tak zet tih chu chiang a ni. Awle, hemi then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a, a ngaihnawm thin khawp mai. Hmanah khan ka sawi tawhin ka hria, heti hun laia pasal tha te hi tam tak tan chuan nun rawng ang zawngin a ngaih theih a. Amaherawh chu hetia nun rawng tak anga lan hi an duh zawk a. A chhan pawh an khuaah khan pasal tha nun rawng tak mite hlauh rawn an awm a nih chuan an khua kha a him phah nge nge a. Mipui nu naute an lalten humhim nan nun rawng tak anga an lan kha an tih mak maw ni.